Aw vawiin hi sanghnih 25 September ni 30 a ni a umm Vaivakawn Zohnuai kawrah hian Tenglawri aw Lawngtlai lam atanga Saiha lam atanga lo haw phei an ti chuan chu chu pahnih thian dun driver ve ve an ni a anmahni chu hliam an tuar a vai ramah an inphur haw doctor tha zawk an pan niin ka hria. Hei tunah hian Sairang lam atanga lo haw motor tam tak a awm a two wheeler te chuan a hmunah a hmunah kan zuk chhuk tawh a chuan chuan khutah a hmunah kan zuk chhuk tawh a tho si tap khawp mai a. Sai ah Saihai maw Lawngtlai maw atangin an lo haw lam petrol emaw diesel emaw an dah ni ngei tur a ni. Chu chu zing dar nga leh dar ruk inkarah khanin accident in an sawi a tunah hian anmahni chu doctor tha zawk te panin ah vai ramah an haw an ti a aw helai helai workshop ah nghak tu te hian an lo sawi a aw chuan hei tichuan keini sakawr tuichhun kawng chhe tawk atangin kan lo hawng a haw kawngah hei accident a awm tih kha kan hria a a hmunah kan kal a hei tunah hian tlai dar engzah nge le. Tlai dar li a ri tep a aw. Chuan hemi a tlak dan hi maw hetia a haw lam an ti session hetah engti zawngin nge ti hian chu taka chu nia heti zawnga a chhan chu tiraw khumi mahse maw awmzia chu hei load la hei diesel vel chu awm se ṭim a nam huam huam anga maw a ruak a ni tlat saiha maw lawngtlai maw an va dah tawh tih chu sawlai workshop nei tu chu chuan maw an lo bawih sawm a. Tichuan bang bo takin mi tam takin ti hian an thlir a umm driver pahnih accident na hmun kha a ni a umm hei hi a haw lam an ti bawk sia heta tang sairang atanga lo chho lam a ang bawk sia accident dan hi a chho lam a ang umm hriat thiam a har khawp umm englo nih hi umm a kual a mu thlu emaw ni le tiraw a kual tur kha a bel e khi lai khi hei heti hian aw heti hian khi lam atangin ti hianin aw khi lam atanga lo chhuk thla a. Hei pu pu piang te hei tihian tihian a kual dan hi ni mai em tihian hei umm tihian heta tang hi tihian in tan in tan tum nge niang le tih awm dan hi ke thla hi a lang kulh mai a maw hei umm tihian a haw lam chu ni ngei a nih hi tihian an ti tha leh lawk ang e umm helai tang hian tihian a ke thla hi a ni a umm tihian. Tihian tihian aw aw hetah hian ah a in tan a kawi thut anga tichuan an mu thu nih ka ring an awm dan hi tiraw hei turning point turin a zim bawk sia maw umm mi tam takin tihian an en luai luai mai a zing lama mi tawh anih vangin keini thla kan lak avang khanin. Mi tam tak khan min lo en leh luih luih ta anih chu. An tlak dan hi maw a mak sak tawp a ni mai. An nia tia maw hemi an thenawm ang lo chuan a bawi sawm tu te khan maw chuan a lu ah te a hnung ah te hliam neuh neuh chu nei a ih vai ramah doctor tha zawk panin an haw tawh a ni. An khawngaih thlak khawp mai. Pakhat kha kum 30 mi bawr vel a ni a ni a chuan a naupang zawk kha kum 27 vel a ni ang a ti a maw. Chak lam an rawn lutuk hi chuti a nih chuan a rawn cut let. Hei a ke hi en ula maw hei ti hian a tlak dan a ni mihring chin kan hre lo va. En sup sup a zing dar zing dar nga leh dar ruk inkar bawr vel a tla tawh a ni a an mahni chu silchar an haw tawh an ti na ve deuh e an na ve deuh a an tia maw a bawi sawm tu te khan tichuan tunah hian mihring tam tak an awm a ah an mihring a chu hmuh tur an awm tawh lo va. Aw zing ami kha aw tukin zing dar nga leh tih mi. Hei a en tur te an awm thup mai a Zing dar nga leh dar ruk inkar ami kha a ni a amaherawhchu thla kan han lak tak ah khan min rawn bawr deuh luih luih a min lo hrethiam dawn nia. Aw tikhan thla la dun lo tikhan aw upiang te a ngaisang tu te an ni a hmunpui atangin aw tungai hming Lalrinkimi nam aw nam a nih chu upiang te an nam a ti aw nam chu Lalrinkimi maw enge hmunpui atangin enge ilo tih. Aw a nih chu U Piangte a ngaisang tu maw i van fel em em lo en lo en ziah ru a umm chuan thi lo ve an thi lo a an hliam ve an ti nih chu a bawi sawm tu te khan an sawi a maw a hmunah khuan kan zuk kal a maw mipin lawk khan hei kan pal vek. Hei hmuh tur a awm lo u piang te chiah hmuh tur a awm u piang te khawmaw thil thar lam a awm a ni a thil thar lam awm ang deuh in hei he lungpui lampang atangin a nih hi tiraw. Kuang deuhin haw ru aw. Helai hi. Hei piangte a thlan lak pui a. Hei ko piang te ah thlalak pui tu ngah lutuk a piang te ka kalpui a thlalak pui sup sup mai a maw hei kal ang. Milar kalpui chu a buaithlak tlat. Chuan kan haw tawh dawn ni Aizawl lam panin aw. Bye bye vek ule.